Puaih Lalsiama chuan sakei a hmachhawn hlauh mai. Nimahsela, a tui lam ai mahin a hlauhna chuan a rilruah chuan hmun a chang lian zawk ni te pawhin a lang. Engpawh ni sela, sa duhthusam em em chu a tui lam a teh chuan ni chiah lo mahsela, kah ngei chu a tum ve tlat a ni. A dinhmun chu ngun takin a inchik a, chetchhiat hlauh chuan a nunna hial pawh a chan thei tih chu a hre reng a ni. Nimahsela, chuti chung chuan thih leh thih tiin sakei chu a kap ta a ni. Tichuan, a sakei kah pawh hi a bo bawk a, he sakei kah a bo dan chungchang te pawh hi a ngaihnawm viau mai. Tin, thih hlauhawm khawpa sakei a kah hian engtin nge a awm tak zel tih te chu kan ngaihthlak tur a ni e. Ka u Muanan a rawn kawm a, Ngaihnawm leh viau turah ngai ang aw. A bul atanga tawp thlenga milo ngaihthlak sak turin ka sawm leh vek a che u. Kan daivahna kha Thualthu ram hma mat ka mah sawn a nia, thian za pasarih kan niin ka hria, Thualthu chu lah khan mat kam lo an nei a, an chu lah khan kan va kal a, hei January February thla daih in tawhin ka hria, tlai lam Sa chhuak chang tur khan kan insem rual ta a, a thual thu ho ina a rinawm ber an tih a kha kan han sawi tlang a, a kal peih khan awm lo a kan thiante kha a ka kal mai nge ka ti ta, a hla khawp mai a kawng phei chu a inpawh vek a, ka kal ta vang vang a, kawng chu lo nuam viau a, chuan kawng thlang Kawng chhak lam nei lovin kawng thlang lam zawng hi hmun nuam deuh mai hi lo ah khan a lo awm a. Dilli nei ang hian kawng thlang lam kha an nei a, kawng chhak lam kha vah miah loin a awm a. Tah chuan ka va thleng ta, an buh chilhna te chu kan thlir a, a lang hmun hnih hmun thum lai hian a awm a. Hmun khatah phei chuan ram ar rual khan a lo awm a, an tam em em mai a, a ka kap mai dawn emaw te ka ti rilru neuh neuh a, mahse sa tak bei tuma ram ar mai mai kah tum te chu ka inti leh tho a, tichuan channa tur chu ka in buatsaih tan a, a mawng lampang a mawngah khan zawl a lo awm a. Hmun zawl tah chuan ka chhuk thla ta, channa tur eh thutna tur chu ka siam ta, chuan thu ta ran mai a ni tlak suar suar lai vel aniang sanghar pakhat hi mi hre miah lo hian ka bulah lo phei a ka channa bulah chuan. Keipawh chu ka hmu lawk bawk si ka han hmu thut chu a kan rak tlang deuh thuak mai. Aw aw. Ani pawh ka rak chhe nasa mai a, tlan chhe ta. Chuan ka thu ta reng a, zan dar riat ka pel tawh ang. Ka ring. A chhuah hun tawh in ka hria a, ni danga ka chan thin angah te chuan chhuah hun tawh ah ka ngai a. Aw, kan sazuk chan thin angah te kha chuan kan chhun kual a, dim te tein kan kal kual deuh hlek a, kan chhun kual a. Ka chhuk thlakna bul takah khan kawng chhak ah khan eng tha tak mit eng tha tak mai hian mi lo en a. Sazuk a ni lo tih kha ka hre chiang sa. Hei sakei mit te eh saza sa sakhi sazuk heng mit te chu a inang teuh lo mai a. E lo ni maw? Aw, sakei hi chu meiling ang mai hian a sen a ni. Aw aw. A sen huam mai a. Saza te sazuk ho te chu a pawl phut a. Aw. A hriat hran a awl lutuk a maw? Sanghar te pawh hi a sen tiraw? Aw, sanghar te pawh an sen raih. Aw. Aaa, heng sahel ei chi ho hi chu an lo hriat riau mai. Aw. Savawm tak hi chu ka hre chiang chiah lo va, sakei ho hi chu a sen deuh raih vek a ni. Umm. Engtinge ka hawn ang ka tia kah chi a ni lo tih kha ka han hre nghal sia, ka chhuk thlakna a chhoh leh ngai sia, ka ka chhuk thlak khan a awm bik lo tihna a nia, ka chhuk thlak hnuah a rawn chang ve tihna kha a ni mai in ka hria. Chuan hlauthawng tak bawk si mi seh hlau bawk si khan chho ngai bawk si. Ka silai ka kau sa a, ka ding lamin ka chelh a, ka vei lamin electric ka keng a, chuan pen li pen nga kan pen a, dim miah loin thawm ring tawk buh te kha ka pal lui a, kan ding a kan chhun a a ngai reng kha nia, insawn chuang miah lo. Mihring te chu min hriat a, mi a hlauh kha a tlan chhiat mai kha ka rilruah chuan a awm a. Lo ni aw zawng si lo a, pen leh thuai thuai kan pen leh thuai thuai a chho deuh tawh bawk nen. Mang ang reuh tak khan ka chho zel a, kan ding a, vawi thum lai ka ding a, ka chhun a ngai vek khan a awm sia. In rin kha a ngai hle tawh mai a, chuan kawng ka hnaih hle lam hnih emaw lek in ania kawng kha ka la thlen loh ka mi kawng chhakah khan a ni ve tho sia tinge ka tih ang thi leh thih tih kha a ni mai a maw hahthlak tak a ni. I ngaihtuah pawh ni hlau ve tho mai che. E hlauh awm ang zan thim tham kher a ni bawk sia. Kan tlan chho thut a, nga ka tlan tlang nghal mai ang ka ti a. Ka penna bulah khan thing bul hi rahbi ah hian an hmang a. Khami rahbi kha chu step ang khan han invawrh deuh hlek ngai hi a awm a. Kha kha kan tlan pel a. Kan tlan pel chu mi rawn um nge um lo tih kha kan chhun let kher ve kha ka van neih na a ni. A hnuah chuan ka inti ta mi rawn um nghal a. Thu thu chawt ka thu chawt mai ka tin nghal a. A zia te kha a lang chiang sia electric kha eng bawk a serthum chaw thar chu eng ve bawk a. Rawn thleng nghal rang khawp mai a. A lu zawng kha rawn dak a kha. Thing bul rahbi ah tak khan hlam hlam hnih pawh tling ka ring loh a, tling mai se a hlam hnih te chu thelh chi kha a ni lo a, tlan ngaihna kha awm tawh lo, tlan chi ka tlan zel chuan mi seh tho a ka ke a in chak dawn sia. Thi leh chi tih kha a ngai tawh a ni mai a, kan hmet ta kan kap chu a thlang lampang a ri thla rum rum mai a, luang hmun luang hmunah khan a ri thla rum rum ta mai a, kei pawh chu a sakei te chu khatiang ang em ah kha chuan thawm Nei a khatiang awm kha chu chiang ve hle tur ang ka ngai ringawt a ni. Ai vah lo ah nge lum thlak a thlawh lai ah. Vah chin leh chin lo ah hian. Chu luang te pawh delh ri thei khawp kha a nia. Vah chin leh chin lo vah loh lampang mah mah a a ngah mah mah ang. A lum thlak lah kha chuan a thawm a na em mai. Ka tlan haw ta rilru thlamuang deuh tak chuan thian hi chuan min lo zawt a, silai ri ang reng deuh ka hria ti pawl te khan lo awm a, mahse ka tui chiang duh ta chuang lo a. I hlau ru ve hle ang maw? Inka vel lai pawn boruak a lum hle ang a. Thih leh thih leh mi seh turah ka ngai hrim hrim. Ka kah lo chuan mi seh dawn. Chu chu ni mai thih leh thih kha tih ngai ringawt a ka ngai. Tichuanin i tlan haw chhan tawp mai a. Ka tlan vang vak. Zanah pawh hian sa hi chu ka kap tam viau a. Khatiang kha chu a lo lawr ngei dawn a ni tih ka hriatna takah khan ka lo tin kha nia. A chu hlam hnih hlam hnih pawh tin ka ring chiah lo. A hnai lutuk a inthelhna chi kha a ni lo a. Thing bulah chuan lu rawn lang chiah maw? A lu zawng a ni. A tak kha chu la rawn lawr lovin ka hria. A rawn tlan phei in ding kha ding ve deuh zuk te pawh ni maithei ni tawh. Ni aw. Rawn bawh tum deuh chen maw? Aw. Han thelh lo hlauh la chu. Mi ei mi ei zo vek ang chu. Kawm tur i awm dawn lo a ni tawh. A thil ni za thla deuh mai ka sawi ang aw. Ka daivah vawi khat tat sakhi ka kap chu maw? Ka thlang lamah hian a awm thung a, zing daivak hi ka nia. Ka kal hah deuh ding kha ka thlangah khan sakhi kha ka zuk hmu a, awi deuh mai hi nia. A ding reuh a, a nu hi nia pui. Ka zu kap ta, a lum thla ta, a lum thla ta dar dar mai a, chiang hle khan ka hria ka chhuk thla ta ngaihngam deuh chuan ka chhuk thla zel a sir lam deuh ah khan a lumna kha ka zuk thleng Kan chhui tha zel kha a bo ta daih mai a, khawiah nge maw ka sakhi kah chu awm tak chu ka tia, ka zawng ka zawng a ka zawng hmu zo lo, engti zia nge maw ni ka tia, ka let chho leh thin a, ka silai ka tung a, ani awi pangah khan hrui a lo invawrh thla a, hrui bawnah inchung chen deuh thawh hian a lo tang a nih chu, awiah. A mak ve mai mai. Engti hmui nge maw ka hmuh reng reng pawh chu ka hre lo a, ka han hawi chho a, kham ko deuh hlek a han thla thla kha thing hrui pawnah khan a lo tang hrui pawnah khan a lo tang. Chu aia ka sakhi ka pakhat ka hrilh ang che aw. Chu aia mak tih chu ka la nei lo. Sakhi chu ka kap ve nual tawh na a, chu aia mak tih ka nei lo chu chu ka hrilh hram ang che. Aw aw aw. Sawmi bual te khawi hria em? Hria e a. Bual te khaw piah lawkah sawn a nia maw? Khimi khawhlui khi hre thin em? Aw hria e, hre tho ve. Aw, khi lamah khian ka chho a, tun hma khi mi khaw hluia awm laia an leipui ah khan ka kal chho a, kawng ruh hlui hi a awm ve zui a tah chuan zingah ka chho zel a, tumna ka han thleng chu ka ding a, ka chhak lawkah hian ka han ding ka han hawi chu hei bawng thei kan tih hi sakhi hian a lo tlan hi ka han hmu a, ka chhakah chuan. Chal tha deuh mai hi ka han kap a, kap fuh tha khawp ang ka hria a rawn lum thla a, ka bulah chuan a rawn lum thla a, chuan a tang ta a ki kha ai buah hian a in bat a, ka bulah chiah chuan chuan ka han siam tha nawk nawk a, chuan ka kahna te chu ka han en a, a ka te kha ka keu a, engtin nge ka hawn ang aw, ka ak peih si lo a ka tia, ah kha a ngai sia, ka chhohna kha khami ka chhohna kalkawng piahah khan kawr a awm a, kawr chu motor kawng pawh thla a nia, ka lum thla mai a, lumin ka lum thla ang a, ka hnuk thla mai ang, ah chu ka peih lo ka tia, chuan ka hnuk phei a. A lum thlakna tur deuhah kha chuan ka hnuk phei a, a ki ah ka chelh a, chuan ka nam lum ta, a lum tha tha duh khawp mai a, ka chhuk thla ve a, a thi nen khan a pe thla vuk zel a, ka chhuk thla zel a, thui fu motor kawng pawh hla lutuk tawh lo. Chumi hmun awi zual tak chu a han tawp deuh hlek a, hmun tha deuh hi a lo awm a, chu laiah chuan a bo ta daih mai ni. A thi kha ka a thi leh a lumna lung kha ka chhui thla zel a, a hmuh pawh ka hmu thla zel a, a thlang deuh awi chinah khan hmuh theih lohin a lum ta. A tawh a lum tawpna ka zuk thleng chu hmuh tur kha lo awm miah lo mai a, ka hrilh hai leh ta lutuk a engti zia chu ni maw ka tia, a thlang lampang hnim te chu pe eih kha awm reng reng lo mai a, engti ka silai chu ka tung a ka kal kual a, a a lum thlakna lam te chu kan hawi a thi kha awm nguai bawk sia, a beidawng em em mai a tih ngaihna kha ka hre lo. I zawng kual nasa hman viau a ni maw? Ka zawng kual nasa tu sak sapuiin a pu nge ni a lo pu nge ni ka tia pu ni se hnuhna pawh hmuh tur awm tak ka intia. Chuan ka beidawng kha ka hawng anga inah chhungte ka pun anga ui nen zawng tha leh ang ka ti a, ka haw san ta kawrah chuan ka chhuk thla a, chuan inah kan chhungte hei tunah pawh kan monu pa hi. a tel ve a tu pawh a awm ve reng a. Ka hruai ve a silai a la a chuan ui kan hruai a li ka va hruai a pali chuan kan zawng kan han bei ta a tumah khan kan hmu zo si lo a lumna te chu kan han en ve ka han en tir vek an en ve vek an hmu vek a a ngaihna kha tuman kan hre ta lo a. A va mak ve. Ui pawh chuan zawn ngaihna a hre chuang lo. A nih leh a thi ngei hriat rawh. A thi Chiang bal. I chiang ah chuan ngaih loh chi chu ni lo. A mit te pawh ka khawih khawih a. Lung a lumna te pawh hmul kai thla a thi nen. Tin amah pawh hi chu ka hnuk a nia ki ah ka chelh a ka hnuk phei a nia. Lo ak ta zawk ni la ka bo awm si lo te ka ti. I hah pui zek tawh si a ui a pa ui awm duh viau a. Chu chu maw mak ve deuh chu a ram mi te hi an lo awm a nia nge tihna rilru te put theihna thil chu maw. Tikhan i i haw tawh mai ang u ka ti a, kan hmu zo lo ni hi Sapuiin a pung a, kalna kan hmu lo niang, kan khawtlai mai mai i haw ang u ka ti a. An ni kha ka lum thlakna tur kawrah chuan an haw thla a, an ni chu chu pali an nih chu an haw thla a. Kei kha chu ka kalna kawngah ka rawn haw thla mai ang ka tia, kawrah ka kal peih lo ka tia, ka kalna kawng lamah chuan ka haw thla a, an ni chu ka thlen hmain kawng an motor kawng an thleng thla a, chuan kawng ka thlen thlak hma lawk chuan a rawn ri khat khat a ka hnung lamah hian kan kan hawi kir a, ka bul lawkah hian sakhi naute a rawn a lo awm a nih chu. Sakhi naute mi hlauh nasa ang pawh la hre lutuk lo. Ka thinrim khan ka kap leh ta ringawt a nih chu. Chu ka kap hlo chu ka ak ka ip te puiah ka ak daih. Kawnga ka thleng thla eng nge ni ka silai ri dur si min lo ti leh a. Sakhi ka kap ka tia khawiah maw an tia ka ip teh chu khan siam tha khan phawrh a sakhi no teh chu ka kawh a hmu a kha kha a pe che a ni te min tihpui ta mai mai a a mak ve em a ka tia mak a nih chu aw thil mak tak a chhan chu Kah hlum tawh chiang vang a nia, i hnuk sawn a, thi te bua mit te pawh a khap tawh lo va. Tikhan tin a thi leh thi lo chu ni kap tha nga hre chiang dawn a maw? Ka tai lumna bawr velah khan sapui sake a lo awm a, a pu sawn rang deuh a lo pu sawn a nih loh chuan mihring pawn lo la sela mihring A pawh kha in eng nge ni mihring chu ni rinawm lo tiraw? Mihring chu ni se in hmuh mai theih awm tak a nia. A sa a zang lutuk bik lo a chal hi chu maw a rit ve tak a nia. Chuvangin lui dunga hnuk pawh ni se chu an ni pawh chu lui dunga an haw thla lumna turah khan kei kha A aiah min pe ni awm tak khan tak te kha lo ka kap ta mai mai a, mahse ngaihtuah ti tam ve riau a. Sakei pawh ni sela chuti mai chuan a tlan nawl nawl dawn lo va, i a lo rum cheu maw aniang a maw sahauh kha maw a lo pu a nih chuan tin a thawm bakah chutiang ania in thawm a tlan chhe nawl nawl miah lo ang. A hnu hma te pawh hmuh awm a ni. Nia, a mak hle mai a. Thil tin kha sakhi kha a rawng hi a hmul hi sakhi pangai a ang miah lo a, ka khawih ka khawih lai pawh chuan ka rilruin i hmul chu va mak bik em ka ti ka ti a. A dum tih dawn a dum si lo. Hei sakhi hmul te chu a sen kher vek a. An mei hnuai te hi a var a maw? Aw. An awm a, a hmul te kha a dang bik riau a, ngaihtuahna eng eng emaw chu ti kal ve thei deuh. Tichuan maw? Aw. I sachanna khan zanah nge ni? Nge tlai nge ni? Tunge maw rawn kal ve ringawt kha awm khan ka hria hman a khan i sawiin ka hria maw? Aw. Kha kha han sawi leh mai mai dawn a mi ang le. A dangdai ve em mai aw. Ni e, khimi bualte khawhlui ah khian a nia, an khimi bualte khawhlui thlen dawnah khianin Scout zawl an tia tun hma hmingah chulai chu inthawina hmun hi a lo nia. An pi leh pu te ho kha tun hma kan hriat ve hma atanga inthawi inthawina hmun an lo tih kha a lo nia chu chu a khaw hnuah ka ngaihtuah hian ka ngaih bel ve mai mai a chumi bulah chuan mi leipui kawng kawng phei nuam deuh hi a awm a tah chumi kawng thlangah chuan bawng phei kan tih bawk hi a awm a chu chu a tlan viau a ni dangah pawh ka kah Thinna tawh a nia, chu chu ka chang leh a, ni tla suar suar a a la eng a la pil chiah lo mai thei ni, tiang velah khan a rawn kal phei tho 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 mai a, ka han en a tu nge maw tun ang hunah te heng lai te lo kal mi sa channa bul leh nghal a, eng nge maw tun angah te kha lam hawi te la kal. Ka ti kan en ngun a engmah ip te leh a thil ken hi a nei bawk si lo a, ram lam panin a kal a, ka haw deuh riau a han hau deuh mai kha ka duh deuh mahse aw chhuah kha ka duh bawk si lo a, a kal liam ta. Ka ngaih kha a hnuah kha kha ah eng emaw ramhuai ram mi an ni emaw tih lam kha ka rilruah khan awm miah lo mai a. Mihring pangngai mai tur ah khan ka ngai a mahse a hnuah hian a lo ni tak a ramhuai liam kawn te an tia helai hi a lo ni tak a nia nga tih te kha ka rilruah khan a awm ta mai mai a mahse eh ram tiang lampang hi ka hlau lem lo a vawi khat va thu fal ka ven tum ka sawi tawh em? La sawi lo ve. Ka va thu fal ven tum te pawh chu khan sawi leh lawk ang aw. Umm sawi rawh sawi rawh aw. Chu Thaihzawl ramah sawn an thung a, tun hma chuan Bualte Thaihzawl lam hma kha chuan Bualte ram a ni thin a, Thaihzawl an awm tak chuan Thaihzawl in ramah an nei a, chutah chuan lo kan nei ve a tul a ni ta. Va thu hi tam khawp mai a, kan lo ah chuan va thu fal siam ka tum a, silai reng reng kha ka la keng lo a chutah chuan va thu fal kha ka siam ta a, chutah chuan hei ah zirtirtu a thawk ka nia, sikul ban sikul chawlh lai tak khan ka va kal kha nia. Kan lo ah chuan ka va thufal siam ah chuan buh hum hi ka tawk ta rat a, a channa tur kha ka siam a nuam takin an rawn kal ve an rawn kil vel a zai chhum tur khan han buatsaih a, tlai dar Zanriah chhum hun pelh tawh zel zawn pawhmei zanriah chhum hun tih vel a ni tawh maithei a ni. Tiang velah khan an rawn kal nasa ta mai a, pathu kha a han kil tak tak mai chu ka hnaih siah ka che ka che ngam bawk si lo va, ka en a ka kuai ka kuai pawp a hmuh theih tur khan an khat tlat hian a bu ka bu vul khan kil a an hlim lo a a chung lamah te khan an fu a ka han ni khuah loh zia mai chu. Kha te khan zai mai tur hi ni tawh a, a thlawh lai thing ding chu kan te chu kan en a, an la fut thut mai a, khai sawng sawn lo la kal leh tho ang a ti. Kilna tur kha a awm reng reng tawh lo, chungah te khan an fu a, kilna tur a awm tawh lo a, rawn lut mah rawn tum mah se an suk chang tawh lo ang tih chang te kha ka hre miah lo a. Han zai mai tur hi nia. I nghak khawm a ni maw? Aw, chuan sawng sawng lo thleng leh phawt rawh se ka tia. Khatia ka tih lai tak khan mu khan a rawn thawng a, a han thlawk zo ta vek mai. A a beidawn thlak em em mai a. Chuan ka thu lui ta tho va. Ka thu reng a nakir ah chuan vaki hi lo tum a, vaki pakhat hi chu chu ka zai ka han khuh ta. Ka han khut a, ka zu man a, arbawm te ka tah ve diam a, ka inchhawp diam a khung nan, a nung chunga khung nan ka tia. Chuan chuan ni kha a tla dawn ta se a, ka riak mai dawn ka tia. A kan ka huai ka inti tun hnuah hian an chhekpui hmunah khan a chhak lawk kha chhekpui hmun a nia, tah chuan buhzem te a chung nei deuh te hi A awm thluah a, zem ruak vek tawh kha. Chuan channa tur khan ka siam tha leh a, zingah zingah hian an tum tho va, ka zu bei leh ang ka tia. Chuan ka siam leh diam a, zai mai thei tur chuan chuan ka riak ta. Mei ka zu bawk si lo, electric ka keng bawk si lo, mei talh ka nei bawk si lo. Ipte leh chempui chiah ka riak ta nih chu. Zanah kha kupui khan mi rawn tih theih a, a rawn mi rawn hnaih khawp mai a. Mahse saku a nih kha ka ring a, kupui hian mi tih theih chiang lutuk a. Hnaih deuh deuh khan a lo kal a, lungin ka va vawm a, hlau deuh bawk si chuan a kal ve ta mai a, mahse zing kha han zing thawh khan hai a nih leh pek chu zu chang ka zu chhuk thla chu lo kil khat leh pur a, zai ta lo chuan hawn a ngai ta. Ka han ni khuah loh zia chu a. I kal zawng khan an thlawk bawk si anga tana. Aw eh a bulah khan channa buk kha ka siam khan i sia. Ka zuk thu ve tho a mahse pakhat mah rawn tum tawh lo. Hawn ka haw san ta. Eh a a ni khuah loh theih em. Tichuan e pakhat i ram ar i ram ar tawn kha han sawi leh mai mai teh a. Aw khumi bualte khawhlui motor kawnga an awmna hmasa ber khumi a awm lai khuan a nia. Khumi a thlangah khuan Khankawn an tia motor kawng atanga la lutuk lovah khuan Khankawn a awm a, chumi Khankawn ram vel chu lo an neih lai hi nia. Chul ramah khan ka vak leh pek a, a sakhi beisei rama te heng ho te hi chu kah hi ka tum lem lo a, ri bengchheng khawp a han kah atan chuan pe ka ti deuh. Khanglang na chuan vau hrulah ka kal zel a, sakhi thlawh lai chhuak beiseiin ka beidawn tawh hnu deuhah khan chherawpah hian ka chawl a, dim te hian ka silai chu ka tung a, dim te hian chherawp mau tlu hnawk rup karah chuan ka han dak a, aw ka piah lawkah chuan ram ar rual khan lo chhuak ka thawm khan hria ni, min hmu bik chuang si lo a, ka han dak dek dek chu aw ka han chhiar thin a aw ka kha ka tum a ka dan kha ka ngaihtuah. A hnawk nasa sia lu lu leng pawh hian a han tih lei thei mang si lo kha awmna kha dim te a ka han inrawlh a ka han invawrh kan hian ka han hmu thei chauh kha a ni sia. Kan chhiar a a va kap thei te la chu a a chhe berah hian sawmhnih a sawm a lang ringawt a pawh ka sawmthum chuang chu lu ringawt kha tian Han hawl ila a va lu chung lamah keng kawih an kham phei zo va, ka hmet mai dawn a ni ka ti. Mahse a ni em khan ka hre bawk si lo a. A pa te pawn awm fur anga ta lo. A nu leh a pa kap ringawt in khan kap thei la tin lovin han keng kawh ringawt kap thei la a sawm chuang zet hi chu a lu kha a insi put hian ka hmu mai a. Tam lutuk, tam lutuk, khatiang a rama tam hak a la hmu lo. A hnuah hian ka inchhir alawm, khatiang ang kha ka lo tum chiah lo a. Sakhi beisei kha ka nih avangin ram ar kah tumna chu ka nei vak lo, mahse kha a kher kha chu lo kap te la chu ka ti fuh zawk daih tur hi nia ka ti leh alawm. Vawikhat ka sakhi kah chu maw? Saw Mizo lui thlen dawn Thualthu thlen dawna Zo lui an tih saw mi thlen dawn Sabual te khawmin lo an nei pek a, kawng chhakah hian Motor kawng ko zel ah tang hian an lo an vat a, ka va kal alawm le, va kal kha thlawh laiah chuan ka han chho a, hla vak lovah hian sakhi tla lai hi ka han hmu ta a, chuan pel chho a dim tak khan a ding al a ka han kan kap ta a tlu miah lo mai a. A tlan miah lo bawk a. E, a va mak Engti engti zia nge chu sakhi ka kah chu tia a ding reng mai a. Chuan ka han kal chho a ka silai chu kan ka silai kha ka tum a ni. Aw i rei vak lovah khan ka silai ka tunna chhan kha kan en khan a bawk thlap hian ka han hmu a. Ka han ka silai chu ka tung a, kah leh tumna kha ka nei miah lo ka ka chho a, ka han thleng tep teh chu khan a ding leh ta. Aw. E ka ka silai chu zu lak mai tum lo chuan a ke leh lamah chuan ka va man a, ka awmah hian a rawn leng a, ka tluk san leh rih a. Mahse mak lutuk a nghawng a kah chu an lo kal thei lo reng a, a nghawngah hian mukhat hian a lo fuh a maw? A hma lama kal a tum khan a kal thei lo reng reng. An ding a, a hma lam hian chhir a, ang deuh an kal an tum pawh khan a a lehlamah khan a kal ve zel a, a hmun leh hmunah khan kan inbei kan inbei mai a, nakinah chuan I kal thei bik lo nei hi ka tia ka silai chu ka zulh a, hmun leh hmunah khan in kap leh alawm. A ki bung an tia mi kha. Aw. Hetiang hi kei pawh a nghawng ah ka kap a maw. Aw. Mak hmanah. Ka dai vah ve lai hian. A mak khawp mai a, a hnu hma kha kan zawng hmu lo a, ka ti nge mawni kan kan keu kan keu a, a hnuah kan hmu a maw? Pakhat chiah hian a nghawng a lo hmu. Aw, a nghawngah pawh hianin a nghawng ruh chung lam hi ni se la, an lo che thei lo reng reng hi lo nia. A lawmawm lutuk a, ngaihnawm lutuk e. A tawn hriat dang te pawh i la nei nual ang a, ni dang atan te la khek ta ila kan la inkawm leh turah ngai ta ila maw? He a lawmawm lutuk e. Sawi tum chuan nei zatha deuh deuh te chapo thil ni lovin uan thil ni lovin thil nui zatha deuh tak tak tawn hi chu ka ngah lutuk daivah hi ka daivah tam avang hian. A nih leh hun remchangah chutiang chi a hlimawm chi leh a nuih zatthlak chi ang te chu kan la in kawm leh dawn nia aw. Aw ka lawm lutuk e hmang tha phawt mai aw. Hmang tha le.